ole tuntuma chuan movie pakhat John Q ti sangnei pahnia release chu kan lo clear ho le don ania clear tu te in mit le beng atlei ngei kan bei sei tlat ani soichun zom ngal pop pop mayang America rama state treute a chuan chung ko pakhat khosak har save tak John Quincy Archibald ta chung ko chu an oma tu khachu benga an poisa puk an rul theilo awang chuan an kar chu an run lak sak ta dei mai ril hei tak chuan an chung ko chuan an en liam ve meka fapa kumsom pani mi an neya an pa fa hian anin kom ngein anin thalel em maya chuba ka bodybuilding lampang hi an ngaina dun le bokade an pa fa a skula in thana po in ba bai ve mai lovin in ti sekin anin thaliam thin ane te chuan le an fapa chuan baseball a tournament khel dona wang chuan phur tak chuan en tur chuan jona le alai chin de chu an local ve a an phur tlang hle mai game chu tanin a fapa te chu a thok zo ka an tanga Michael chuan a han votan ta a jona chu alo auna samai boya tangro thatakin o tia phur taka au chuan alo fui ve mek boka ti chuan a fapa chuan point mu tum chuan an tlanta a harsatna a om ta tlat mai a om dan chu amu mal talo a topa chuan ni kho hrelo chuan leya chuan atluta top mai man mole GIMM chuan jona le anu puite chu khel mol chunga chuan lut ngalin an fapa chu an han kova ma se a chang thei to lo te chuan man mo tak chuan damdoi in lampan pui ngalani ta chuan le ending na sang chuan an han enta a damdoya an no en kol nu chuan no pang chu lo harin anu le apa de chuan ti tur hrelo tak chuan an no thlir ve ngoi ngoya pindan pakhata chuan damdoi in director le doctor tanara Michael doctor tu te chu pujona te chung ko chan chin chu an no soidun mol mula doctor tanara hi lunglam zai thiam ani a en chin na sang an ne atang chuan lungpa ngai aya alen wang le alung chuan na tho that theilo wang chuan zai mai ni lo Michael alung chu thlak ngai tur thu an hrilta cheng enga mozat angai don ani director Rebecca chuanin lung thlak chuan theidon lowa thia ta wang chuan adam chung chu am taka manga damdoya en kola kaltir mai tur chuan thuro na lo pe a ma se an lo rem ti lo na samai lung chu thlak lo se engtia ringe min la dam puyang ti in an zota kar khatemo a ai re lo po ani mai thei ti in an lo changa chu chuan zona te nu palung chu ati che em maya te chuan lung thlak sak chu an thlangta director chuan an tlena ring si lo chi sang in alo hnial thazel lung thlak man tur chu atlem bera dollar nuai ni le singa ani tur thu da chu alo rila chu antana wana ra ang ani tin alung thlak na turata na poisa da lok tur chu dollar sing sari sanga ani thu alo sil boka mizoten kan soidan angin kabing mup mai an tiang khana an omve ngei ta ve ang ma se jona chu azam lo afa patan chuan theitop le tlem chua chu atum tlat ana thona insurance atina chi sang ta chu kal kualin poisa an mo turang chu an khon kuala ma se insurance company da chuan an lo hnial fit thak zel mai company ke share pakhat phe chu akam khatlak nge ni tingai na dang hek lo le an bung ro ta chu a sal chhotan ta te chuan afa pana tur chu an theitok klem le ma se theitop chu in thlamuan an tum ve tlat jona thian tha mai chuan a bung ral chu puin TV lama an khor pakhat betur chuan thu alo rona chu bo zui ngalin an wang ngal aso a chuan tranpuina dila donation te khonsak tur chuan an nge na chu po chu bei sei bo chu an khor chuan alo hnial thatatat mai afa pala chu aniam zel si annu motor truck po chu salangai le ta chu ti lai chuan doctor tan ra chuan a chhuwa tir thu annu chuan ron hril tatlat mai ma se jona chuan poisa apek lok thu te lo shilin theitop chuama se atok zo lo annu chuan eng motal ti turin thuron apeta ti chuan le jona chuan ati thei ang chu ti tumin damdoi in lam apan ding ngala doctor tanara le damlo lim ma lo in belai chu awa mu in doctor tanara chu a ruai sanga afapa a chhuatir mai chu ngai thiam lovin anin zaina tura chuan a soi pui thei rang thu chu a hrila doctor tanara chuan musit takle noi chhia tak chuan a lo changa pa beidong te tur hre to lo chuan doctor tanara chu vo bet ta top mai le te chuan emergency room ma chuan lu puin ta chuan mi engamoza tan lo om ve bok jona chuan silaya doctor tanara atina wang chuan then khat chu hlavin an chuak mana engamozat ero chu chuak ve lo an om thung chung ho chuan an har satna ta chu an no soi clear ma se jona chuan an ni chu ambitum te an ni lo awang chuan en kolna an don vek tur thu le har satna om lo tur thu chu alo rila
athil ti chu sarkar le damdo in lammi te karna ta na ti chau ani sia chung emergency room a om jong jong ta chu anin an kal na po a thon ve kani tur thu chu a hril bok in an tir tur ta chu anin jona chu an khum na sa in an thil du ta chu an phut na sa mai engkim ti felani tur thu chu jona chon alo hril ve bok chuti mek lai chon emergency room ti taka accident tur pakhat chu ambulance in an phur ta thlat mai ma se jona chuan adin huna thalo ti hria ta wang chuan lak lu chu alo rem ti ta a amo phurna sang ta hle mai te chuan kongka chu kal le ngal chu hliam an kol tur chu doctor tanara chu a kota a ma se ani chon alo hnial thung jona chon a vota ka chuan hliam tur zai tur chuan a in pei ta a pon lama chuan police ta chuan thil thlen na hmun an lo thleng ve mek bok chung police ho tu chu frank ani in nu chui tiam el tiang mi he thei tak le fing le parem thre tak mai ania frank ka chuan jona chu in biak na nei puya ron somin thil boy chor lo zonga kalpui chu atuma avoi khatnan chuan jona nen chuan lieutenant frank ka chu anin beta thil ni phung an han soya thopui tu le ami shen te ta na palai na thok tu rani thu aron sila ti chuan liam tuar an omle omlo ta chu aron zor bok jona chuan emergency room ani wang chuan liam tuar vek an ni thu in alo changa adu chu zotin jona chuan Rebecca e damdo in director ani thu alo changin lung pe thei tur lisa afa pahming loda tura ti turin ati ngala adu ti hlotlin ani lo chuan ruang tam tak an hlom tur thu alo hril ve bok chunglama chon damlo boy pui chuan meeting ta chu an boy tanak nak hloma emergency room a om ta chuan jona chu an hre thiam tlang lom hle hlo ena po an en lo chu soi lo aswal lo thu ta chu an soina sa in shreng bete ti lo chuan midang nen chuan an bo ruak chu in ang lo hle damdo in lam chuan no langa mai kala chu ala har lei theilowa adin hun po ala tlak niam bel zel mai doctor chon mai kala chu thilpek lo pe in doctor kal nu chuan mai kala chuan apa lo kal tur le tur lo chu an zot ve boka chunglama chuan hoi kombol tat pakhat hi a om ve a in zaina man ro ta chu akru in remchang amua chewat thei tur chuan alo in pe ve bok pon lama chuan sipailal pakhat chu inti pasal thajat mai chon ron lang ve le tlat mai sipailal chuan thil om dan te aron zota frank ka chuan papakhat thin urjatin mi a hren thu alo soya ti chuan frank ka chuan sipai in ron nan chuan alamat ma thuin alo hril bok sipailal chuan sipai chakna man mai chu aron rota fiam thu thokumin akal santa a chungloma chuan doctor ho chu suman du zia le sum tel lo chuan thitur po an kalsan du thu chu an lo soi hova doctor le mi hren ta chu an lo in hial boy nak nak mai chu ti lai chuan lieutenant frank ka chuan jona chu ron bele in thil thlen dan chu an zota jona chuan an that vek thu te lo sei bok ti chuan frank ka chuan mi then khat chu chhuat tur chuan aron ti a jona chuan rem ti tat lo mai adu an ti hlotlin ma chuan tu ma a chhuat lo thur thu alo hril bok chu ti lai chuan damlo pakhat nau pai chu emergency room a enkol thei ni lo wanga chu angai thu chu nurse pakhat chuan alo sei ve mek bok ti chuan jona chuan frank ka chu belet le in mission then khat te chhuat chu rem aron ti puita a ta chuan le jona ero chuan phut let anei ve ta tlat mai dan nga le minute som panga ma in afa pa chu lungthlak tur li sa chuan om ngei tur ani ti in a volet ve ngal ti chuan a mission then khat te chhuat tur a in bo sei lai tak chuan an jinga hoi kombol ber chuan chet alo la ve bok ma se a chefu te vak lo a hnara chuan tau sakin kut kol bun tirin a ran chuan ada ta dai mai chu ti mek lai chuan a mai che khoi thina chuan alo pet ve shrep bok midang ta chuan a sira tang chuan an lo nui na samai ti chuan le mi shen ta chu a chhuata pon a chuan mi pu te chuan pasal tha anga in jona lam chu an lo tang vek mai jok emoti turhin an lo aw na sa a mi shen te la chuan a swal lo thu an soi ve na sabok pon lama chuan a ho tu lok ta chu in mu khomin jona chu dot sila afa pa chu lisa om to thu shril mai an du thu ta chu an lo soya chu mai ani lo an sipaila la chuan tharum manga chinfel mai tum chuan emergency room ma chuan ludan tur alo soi boka ti chuan le damdo in lama chuan lieutenant frank ka le Rebecca e damdo in director ta chuan jona nu pui min tum chuan an lo vakal ve mek bok ma se do thil tumakal kha an nia an rel ang nge chuan director chuan lisa an da tur thu te le sen so jong song po damdo inin an tum sak vek tur thu a shil ngala frank ka chuan an kal hnu chuan Rebecca ne na chuan lem chana thiam thu alo rila ma se ani na taka chuan jona nu pui te soya khan Rebecca chuan a ril ru lo thlakin a ril ru tak tak alo soi reng chuni in TV a chuan jona thian pa chuan interview na in a thian pa chuan fakin mire theile ho sa inkar zaw je ta chu aron soi mol mola a thil ti chu diklo ti hle ma se a thian pa lama chuan a tan tlat thu aron soi bok frank ka lo le chuan sipai la le arwa man na chu
alo seta a tharum hanga che chu an no tum chu ni in John anu puin abiak lai ka thluk top chu an no tum ani ti chuan le an ruang man ang chuan an kalpui ta John chu anu puin an chuan phone a chuan in bia in Lisa chuan Michael lung thla kan ei tur thu chu a om to thu aron thlena afapa nen chuan an hanin biak tir boka afapa chuan angai thu te aron ril bok anin biak na chuan mi pui thin lung an he in avel na salom hle mai achawa chaw chuan an pa faina an soi thin intisek pa an soi thin nge mai kha aron soi le shrama chutia anin biak lai chuan ceiling atang chuan sniper chuan ron kap tatlat mai abana chuan ka fu ania a thu nok mai ma se a fu na apoi lo hlau alo kap tu chu potla in a nek ta si sia mai kan si paila la ruwa man na chu a fu ta lo tlat mai si paila la chuan frank ka chu bia in an chet fu do owang chuan a ming chiana khu bo nan tan puina ron dil le frank ka chuan am a rin na ngat tat to turin alo vo ve bok te chuan John a chuan an sniper chu phot bet chung chuan aron chuatira me pui ho chuan John a chu pasal thra angai nan lo audur dur mai tha tuma an bei awang chuan a thinarim hle nge nge a afapa chu anena emergency room a chuan dalut ve tur chuan ron nge na remti sakani bok ti chuan jana chuan Michael chu emergency room a chuan norlu ani ve ta ani doctor tanar chuan Michael lo thlen nu chuan abi piet lak niam thu le alung thlak watani lo chuan mishing anin chan lo mai a lo thu ta chu alo suya John a chuan afa patan chuan alung chu lamai tur chuan atita a mak anti hlom hle avela mi da chuan allo nial clear cleara an zinga pakhat phei chuan ithi don tina nia sin ati rual chuan ka fa pa dam don alom ti in alo chang len ngal wara alung chu lamai tur chuan a han nge na an lung chu ain mil chi thu te po asoi bok ma se doctor chuan midang nun na chan tura midang nun na lak chu a theilo thu in alo changa afa pa chu thi tir mai tur chuan an lo fuya ma se John a chuan du lo na samai adam chuak ngei turani ati ve tat boxi alung chu apedon ani chuan ama in ain ka hlum mai tur thu te po asoi ta hial mai adam na tura thi chu apoi ti talo tlat ti chuan an rem ti tlang ta ti chuan le John a chu alung an lak sak theinan chuan in ka hlum atum ta thura tu tan chuan emergency room mi ta chu han soma chuan thura tu ni na chu lekha a chuan an siak ta hliat hliat loma atop nan afapa mang tha tur chuan avalut le a afapa chuan lungthar an mu le mu lo chu lo zotin an mu to tho in alo changa athu cha nu nunga tan anu thu oi tur le nun dan moi nei tur te a fuin athu tiam hlen ngai ngai tur te po chuan an ti boka taima taka na thoka ama anga a taka om lova re thei ve lo tur chuan a hril mol mol bok ti chuan anin mang tha ta ti chuan pin dana chuan John Quincy Archibald chu ain khung rang ta chutia ain ka hlum tumna a silai an siam rem ve lai chuan silai mu pakhat chi hi alo nei ni in nurse le doctor pakhat chuan makti in pakhat chi mo silai mu ilo nei renga an han ti he ho a John a chuanin ama bak in tha atum lo thu le midang tu ma tinat atum lo thu alo rila ti chuan le a han in kapa ma se safety alo in on lo awang chuan a puak ta lo avoi ni nan chuan a silai chu safety an han ona in ka le a han tum lai tak chuan denisi John anu pui chuan man mo em in lung an nei to thu chu aron thlen ta ti chuan Michael lung chu an thlak sak thei ta chumi nu a chon ko chu lo langin John a chuan mi ava be wang le din mun lo oma ada awang chuan shem na pe in midang ami shen te ero chuan tu ma in thiam lo an chan tir ve lova dan ero in alaka dan alek ko ve thung kumni chung tang torin an rel ta a ti chuan pa mangai na ro pui tak mai film chu a mor an bok ta ani khati zong kha tuntuma kan ti theilo ni le phot sila khongain like subscribe comment le share ta kha minoti saksel turing kan ngen tak meu meu chewa like hianin kan tan omjian ei thui em ema chuwang chuan imi tran puina kan ron ngen ngal ani e